Tunah hianin tunge vanram kai tum vek? Vanram kai kan tum vek tiraw? Vanram kai kan tum chuanin kan inkhawm a ngai. Inkhawm ho hi a chang chuanin inhmelma te pawh kan ni ang, kan inngaih vek kher lo. Mahse, khata min hrut ruala ngaihdamna te, inhmangaihna te maw khami min neihtirtu chu Isua a ni. Isua a kan chian chuanin kan punkhawmna, kan inkhawmnaah khanin inhmangaih takin vanram kan thleng dawn a ni. Inkhawmna a kan kal loh chuanin Keimahni leh keimahni kha kan in adjust thei dawn lo. Keimah chauhin khumah ka lo tawngtai mai ang, room ah ka lo tawngtai mai ang a, theih tawkin chawlhni ah ka lo tawngtai ang ti mah la, kha tak kha keimahni min ti chhetu ni dawn. Mi zingah kan in adjust thei lo a, bakah mi in mite ka kohhran pui te, church a ka kalpui te khanin ka harsatna an hre lo. Mahse church a ka kal a, ka harsatna te ka va hrilh chuanin kha kha ka church member pui te khanin min tawngtai pui anga keimah ah thlamuanna ka nei dawn a ni. Maw chu chu Pathianin min siam dan chu it's not Jesus and me ni loin Jesus and we tih a ni zawk a ni. Pathianin a huho a cheng turin min siam a, a huho a hei amah be turin min duh a, inchawm nung a, i inchawm chho zel turin Pathianin min duh vangin inkhawmna hi Pathian chuanin a siam a ni. Mahse, chutah chuanin mahse ka rawn ti dawn. Hetah hianin inkhawm lo pawh hianin Pathian hi a biak theih. Maw, tunah dam lo ten awm ang, harsatna nei ten awm ang, inkhawmpui nei lo te pawh an awm ang. Chutah chuan theih tawpin mahniin kan inkhawm thei, Pathian hnenah kan tawngtaiin Pathian hnenah kan inhlan thei tih hi kan hriat a ngai ni maw. Hetah hianin thu pakhat Reuben Welch-a chuanin ti hian a rawn ziak a ni maw? Kristian ho chu kan vaiin kan thu hi a inrual vek kher lo vang. Inkhawm ho reng reng hi kan thu a inlungrual vek kher lo vang. Mahse, Isua Krista hi kan biak a ni tih hi kan hriat chian chuan hei hi keimahni min ti lungrualtu a ni tih hi kan hriat a ngai a ni a ti a ni maw? Chu chu tunah hianin helam ho pawh hi kei chuanin an dik kan ti tho a, inkhawm lo pawn Pathian hi theih tawkin kan be thei a, pian tharna pawh keimahni ah zingah te Kan han tawngtai a, Pathian nena theih tawk a inhlan chuanin Pathian hi keimahnia kan thinlungah a rawn cheng thei. Mahse heta kan inkhawm a, kan mihring puite kan han hmuh hianin keimahni min ti thar thei a ni maw? Chu chu kan hriat ve leh ngai a. Tunah chuanin, tunah khanin fashion show ang ten an rawn ti ta a ni tawh. Mahse fashion show pawh khanin rawn kal rawh a pawi lo, Pathian biak in i pan. Maw Pathian biak in i phan hlawkna i nei tawh Setana tlawm tho tho. Chuvang chuanin eng ang rilpu ka thiante ka hmuh chak avangin ka inkhawm pawh in ti mai thei, a thiante in hmuh chak avangin an inkhawm pawh in ti mai thei. Mahse biak in in rawn kal tawh chuan Setana a tlawm hlawkna pakhat tal in nei tih kha in hriat a ngai ni maw? Chu zawng chu ka sawi thei ni e. Kan Chief Judge chungah kan lawm e, Pi Maengi. Awle an mark an plus chhung khan hei debate reng reng hi chuan kan topic duh lo pui kan chang thei a ni maw? Kan topic duh lo kan tih ah khan topic min pek tawh kha chu theih tawp chhuah sawi chhuah kha ngai si a, dik lo mahse chuvangin debate Debaters te tan khan debate hnuah khan a nuam lo thin em em a ni. Chuvangin eng emaw sawi duh, ngaihdam dil duhna te an nei a nih chuanin opposer lam hi han sawm lawk teh ang, minute khat chauh kan pe ang, minute khat chauh. Awle, kan pu moderator ka dilna tlawm tak min ngaih pawimawh sak avangin lawmthu ka sawi e. He dinchhuah ka rawn dil leh chhan hi thil dang a ni lo va, i tuna a rawn sawi ang khanin tunah hianin kan tanna lam hi in Pathian be tur hian inkhawm kher a ngai lo tih tan chhan hi kan duh vang atang kan ni lo va, kan hotuten min rawn pek vang atang kan ni a, kan rilru lo pui pui, kan chhungkua thleng atana kan duh loh leh keimahni na apply atana kan duh loh te kan rawn sawi tih kha min lo hriat sak ula, amarawh chu kan tanna lam a ni a, kan theihtawp kan chhuah ve a ngai a nih avangin ka rawn sawi mai a, keimahni hi inkhawm thlahlel em em thin kan ni, heti lama thu te pawh heti lama thu te pawh an ni ang, tin ka ka. Opponent te, mover lam te, in hming lamin in sawi sual lai te ka rawn thai lang a, khati lai kha debate rules a nih ve vangin ka rawn ti a ni a, ka duh reng vanga sawi ka ni lo a, khawngaih takin khatah khan in pawi ka lo sawi nih chuan min ngaidam ula, tin ngaithlatute pawn a hre tura ka duh che u chu result an puan hma hauhin i inkhawm zel ang u, uar takin i inkhawm ang u tih kha khawngaih takin a kawi zawngin kan thusawi kha lo ngai lo, i inkhawm zel ang u. Keimah hi nilai zan inkhawm lo pawh rilru hreawm ngawih ngawih thin ka ni. Ka duh lo lam lutukah ka tang. Mahse, ka theih tawp ka chhuah a, ka tih ve a ngai sia. Ka rawn ti hlawhtling mai mai. Ka rilru zawng zawng ka sawi lo tih kha in lo hriat sak vek dawn nia. Ngaihdam ka ngaihna laiah min ngaidam bawk dawn nia. Ka lawm e. Result puan hma hmain a tlawm der mai sia le. Engpawh ni se e, tun tum kan debate chu. A va han hlimawm em, tumah inhau buai leh innghirngho kan awm lo va, result puan hma hma te pawh khan ngaihdam an dil nghal mai nia tiro, a tha hle mai. Awle i result kan puan hmain kan judge te kha result puang turin an in ready tawh em aw, an puan hmain solo kha tlangval Vanlal Ruatmawia kha awm em? Umm zai turin lo sawm lawk ang. Nghak rei tawh bawk a, hmai zawm hle.